Tun tumah chuan football transfer chungchanga thil pawimawh kan sawi lan fo medical test chungchang hi sawi fiah ve leh dawn ta ila. Video hmasa lamah khan transfer chungchanga contract an ziah dan kalphung te, eng angin nge contract an ziah a, eng ang inremna te nge contract chhungah hian an dah tel thin tih te kan sawi tawh nih kha. Transfer lai a ni bawk a, chuvangin transfer ina a ken tel hrang hrang kan sawi lan zingah medical test hi eng ang chiah a pawimawh nge, engtin nge an neih thin tih te fiah zawka inhrilh hriat kan tum dawn a ni. Football khawvela top level ah hian transfer hun hnih hman thin a ni a, chu chu nipui transfer kan tih, season hlui leh season thar inkara hman thin, season thar tan tir lam hun tlem la huamin an hmang thin a. Chu bakah chuan thlasik transfer hun an tih, January thla a an hman thin hi a awm leh a, hei hi season kal lai mekah team in din thar lehna remchang season laihawl vela hman thin niin heng transfer hun hnih bak hi club hrang hrangin player lei leh hralhna remchang an nei lova, heng hunah te hian sum leh pai pawh a maka maka tam a leng vel thin a nih kha. Player in club thar a neih dawn hian a club thar tur te nen hian inremna hlawh zat tur te, bonus an dawn tur te, contract rei zawng tur te leh contract ken tel tul dang tam tak ziakin an dah thlap thin tih contract chungchang kan sawi zauna video kan tih chhuah takah khan kan sawi tawh a. Khatianga an inrem vek tawh kha chuan official a inlak luh thei mai awm tak a nih laiin thil pakhat lian tak chinfel ngei ngei ngai a awm thin a, chu chu tun tuma kan sawi tur medical test hi a ni. Football transfer ah hian medical test hian hmun pawimawh tak a chang a, player leh club ten contract chungchanga inremna nei vek pawh ni se, player in medical test a pal tlang loh chuan inremna tluantling nei thei lovin an inla lut thei thin lova, a tlangpuiin medical test hi pal tlang mah sela, player thenkhat test pal tlang zo ta lo, transfer thleng ngei tura ngaih tawh thleng leh ta si lo te a awm leh zeuh thin. Chutiang zingah chuan tun hnaia thil thleng langsarah chuan Hakim Ziyech-a'n Saudi club Al Nassr a zawm thei loh chungchang pawh hi a tel awm e. Saudi club hausa Al Nassr hian Hakim Ziyech hi lak luh tumin an dawr a, Chelsea pawhin Ziyech hi an chhuah phal. Inbiakna pawh nei zui zelin inremna tluantling an neih theihna turin medical test an nei ta a, hetah hian Hakim Ziyech hian a khupah hliam a neih thu hmuh chhuah niin a khup a la dam chian loh avang hian Hakim Ziyech hian medical test hi a pal tlang thei ta lova, hei vang hian Al Nassr nen inremna tluantling an neih thei ta rih lo a ni. Hun han kal leh deuh sela a hliam te a lo dam var tawh a, indawrna te an la nei chhunzawm reng a nih chuan Al Nassr hian an la lut thei tho mai thei e. Tuna kan sawi chin hi chu he thu buatsaih laia thil thleng chin a ni a, Hakim Ziyech hian medical test a pal tlang lova, chuvangin Al Nassr-ah contract a ziak thei rih lo a ni. Nabil Fekir transfer chungchangah pawh hetiang deuh case hi kan hriat tawh kha. Nabil Fekir kha Liverpool a zawm ngei dawn niin a lang tawh a, mahse medical test a pal tlang thei lova, a hnua Fekir-a'n a sawi leh danah chuan, Medical test ka nei zawh khan Liverpool khan min la lut duh leh ta si lova, ka khupah khan fel hlel a awm niin an sawi a. Mahse ka test report-ah khan ka khup a that vek thu leh engmah harsatna a awm loh thu ka hmu si a ni. Liverpool khan ka khupah harsatna a awm angin chhuan lam atan an hmang a ni, a ti chhuak hial a. Fekir hi a lawm teh chiam lo. Kha khan awmzia a nei hle a. Liverpool khan sign duh leh chiah si lovin medical test kha inremna an siam lohna remchangah an hmang a ni thei a. Fekir-a khan a khupah hliam a nei tawh avangin Liverpool khan a la dam chiang lovah ngaiin emaw inhliam leh mai a awlsam phah dawn riauin an hria a ni thei a. Medical test kha inremna an neih sa thaichhiatna hmanrua an hmang a ni. Engpawh ni sela, medical test hian nghawng a nei lian a, Fekir-a'n Liverpool a zawm theih lohna chhan kha sawi dan hrang tam mah sela, a khaikhawmna atan chuan Fekir hian medical test club lam beisei angin a pal tlang lo tih hi a rintlak ber awm e. Sawi tawh angin thil danga inrem mah sela, medical test khan thil danga inremna awm sa a vaw chhe ta vek a ni. Hakim Ziyech leh Nabil Fekir te lovah pawh hian player dangah pawh medical test ngaihven hlawh tak tak a awm leh zeuh thin a, medical test hi a fel loh chuan transfer 100% in a fel thei lo tiin a tawi zawngin hrefiah ta mai ila, chu chuan medical test pawimawhna a tifiah hle bawk awm e. Enga tinge medical test hi an neih kher thin a, medical test ah hian engte nge an test thin? Hemi chhana hi sawi dawn ta ila. Medical test ah hian an neih thin leh an ngaih pawimawh ber pakhat, uluk em em maia an endik thin chu lung lam hriselna hi a ni a. Club in player an lakluh tur te chu an hriselna kawngah risk laksak an duh lova, theihtawpin an fimkhur hi a ni tawp mai. Football hi physical game kan tih, tharum hman nasatna a ni a, chu chuan kan taksa peng hrang hrang hnathawh nasa taka a nghawng zingah lung hnathawh pawh a nghawng nasa thin hle a. Chuvangin player chu a khelhna hmasaah eng anga hrisel, hliam lian tham pawh nei ngai lem lo, player hrisel ber pawl pawh ni mah sela, insawiselna a nei emaw nei lo emaw, player chu a club thar tur chuan uluk takin a lunglam hriselna an en dik vek a, a lungphu awm dan a tha tawk em tih te, mihring lung nena inzawmna nei pumpui thlengin taksa chhunga peng pawimawh tak tak te pawh an en dik tel vek a, EGC an tih mai thin. Electrocardiogram, lung hnathawh dan bik en dik te chu an ngai pawimawh em em a, lung leh a kaihhnawih thil hrang hrangah player chuan chak lohna lai emaw, hniam deuhna lai emaw a nei em tih hi an thil zawn lian ber a nih avangin a nihna takah chuan lung lam test hrang hrang an neih hian player hi eng ang chiah a hrisel nge tih lam ai mahin a hrisel lohna awm thei leh a hniam deuhna lai awm thei te an zawng ber thin a ni. Hemi in a ken tel zingah zun, urine test, neiin zun atangin hrisel lohna chhui chhuah theih ang chi te kim takin chhui chhuah tumin an bei bawk a. Diabetes kan tih, zun thlum te phei chu an ngai serious leh zual hle a. Test hi uluk thei ang berin tihsual palh awm thei lo tluk zetin an kalpui ta thin a ni. Hei bakah hian muscle stability an ti a, skeleton stability te pawh an ti thin bawk. He test ah hian player te chu an tisa, thahrui leh ruh chuk tuah hrang hrangah chak lohna lai an nei em? A bikin hnungzang thla ah te, ruh leh ruh kara tisa te thlengin an en dik vek a. Ruh awmdan engkim an en fiah vek bakah player te inhliam nasat em em thinna, hamstring kan tih, malpui tha chat te pawh a tih theih mai ang chu. Mal tha chak lai tisa thahrui kengtu chak tak inphet keh kan tih ang te, kap bawr thal thauh kan tih angah te thleng hian player te dinhmun, an thahrui awmdan, an thahrui inpek natna lai hrang hrang bakah ruh chuk tuah nena a tan ho nat zualna lai te uluk em emin an en dik vek thin a, test chikim an nei a ni ber mai. Scan an ti leh a, hetah hian player te chu an hun kal tawh ah inhliam fo thin emaw, inhliam tam lo pawh ni sela an inhliam chhun a inhliam rei tak an nih phei chuan he test hian an medical test ah nghawng a nei na zual hle thin a, ultrasound test te thlengin he scan an tih chhungah hian neih thin a nih avangin he test kaltlang hian mihring taksa a tissue hrang hrang a bika en dikna hmangin an en dik leh vek a, chak lohna lai leh harsatna bik an nei leh nei loh an en fiah vek thin. MRI scan kan tih te, X-ray te leh kan sawi tak ultrasound te thlengin a bikin ruh chuk tuah zawng zawng hi an en dik vek a, an ha te, an mit, blood pressure leh beng hnathawh dan chin thlengin an en dik thin. Sprint and speed test an ti leh bawk a, hetah hi chuan player te fitness eng ang nge a nih hriat tumin player te chu an taksa an tihlum tir a, gym te pawh taksa tihlum tir nan hian an hmang nasa thin hle. An tih dan nawlpui erawh tlan lum a ni. Sprint and speed test ah hi chuan player te taksa hriselna lam ai mahin player te fitness hi eng ang chiah nge a nih a, eng ang nge fitness ah hian mamawh an la neih, an taksa fit dan chin hriatna a ni ber ang chu. Chu bakah chuan an che rang tawk em tih te pawh an zir uluk thin hle a. Player te chet ran dan chin zirin khelmuala an position in a ken tel hmun zau tak luah hneh em em tura indaihzai taka khawsak theihna turin player chu a che rang tawk em, a tlan chak tawk em, a balance a tha tawk em tih zawng zawng en dikin a nawlpuiah chuan meter 20 hi second thum aia rei lova tlan thleng zak zak thei tura ngaih an ni thin a. An position a zirin tlemin a danglam chin a awm thin bawk. Test an neihah chuan an position atanga tein player tha pangaia ngaih an position ah talbuai lova tha tawk taka che kual thei tura ngaih test a neih laiin harsatna nei hauh lo. Mahse a tak ramah pressure hnuaiah han muan sual nei ta fo an awm thin a. Hemi in a entir chu test neih laia tha pangai taka ngaih leh result pawh tha vek. Mahse a taka khelmuala an inlan chiah a, a bikin pressure hnuaiah test a an lan dan phak ta chiah lo te an awm ve thin tih hi a ni awm e. An taksa rih zawng te, an thau dan chin te, an san zawng leh hemi lang thei china an taksa hriselna lam hi an en chik hle bawk a. Heng zawng zawng hian an tlan chak zawng, an chet dan tur chin leh an pen zau zawng te, an taksa chet dan kawng tam takah nghawng a nei avangin a san zawng milin a pen hlawk em? A taksa rihna atangin a movement ah hian a nih tur ang a nih tawk lohna lai a awm em tih te. Thil chi hrang hrang an en leh vek a, chumi phenah chuan hemi sprint test an neih lai hian thisen atangin test thenkhat an nei leh thin bawk a, player te fitness hi a chikimin hriat tumin an bei ta thin a ni. Player movement test an ti leh a, he test ah hian club physio te chuan mawhphurhna lian leh zual an nei ti ila a sual awm lo ve. Physio te hi test an neih laia viltu hnai vai ber te an ni a, he test ah hian player te thahrui tan rual dan chin enfiahin an player test mek chu a thahrui a tha viau a nih pawhin chutah chuan duh tawk mai lovin a thahrui tangrual tur chi te chu an tangrual tha tawk em? Thahrui ngah deuh si hian nakin lawkah a taksa khawi khawiah emaw hliam nei palh theihna chance a sang em tih te enfiahin player in inhliam mai theihna tur a neih theih awm ang te chu an enfiah a ni ber a. Thahrui that leh that loh ai mahin player thahrui te chuan an hnathawh tur an thawk tha tawk em? Thahrui thenkhat tanrual that ngai ang te an tangrual tha em? A karah chak lohna bik a lo awm palh reng em tih te. Kawnga chin hnuai lam a tanrual that viau laiin kawnga chin chung lamah thahrui panna lai bik te a lo awm palh thei thin. Chutiang chuan taksa pumpui mai a chet vel dan a zir zelin player chuan chak lohna lai bik a nei em tiin enge a dinhmun tih an en ber a ni. Scan an tih nen khan a inzul viau a, mahse player movement test bikah hi chuan scan an tih leh sprint test an tih kha a practical in an kalkawp tir a tih theih bawk ang chu. Chumi inkawp atanga zir chianna chu a ni deuh ber. Medical test ah hian hlawm hrang hrang then ve bawk mah sela, heng hlawm hrang hrangin a ken tel bakah a te nawi deuh ti mai teh ang. Thil chi hrang hrang test thin a tam hle a, chung zinga pakhat chu club thenkhatin body fat tia player te thau dan chin enfiahna a hrang hlak a, hlawm lian deuh zawka an kalpui thin hi a ni awm e. Thenkhat chuan test dangah an beh tel tir ve mai bawk a, player te thau zawngah hian a tlangpuiin player te hian an taksa ah hian thau kan tih hi za ah sawm vel bak an nei tur a ni lo tih hi a nawlpui kal dan a ni a. Thau an ngah lutuk chuan an nih tur ang an ni phak thin lova, tun hma deuhin Eden Hazard te pawh a thau mah mah avangin a buai tih te pawh kan hriat kha. Lukaku pawh hian a rih lutuk avangin harsatna a lo tawk tawh a nih kha. Chuvangin thau hian nasa takin player te ah hian nghawng a nei a, an palzam mai mai lo viau a ni. Bakah player te man hian an medical test ah nghawng a nei thui hle bawk a. Pound maktaduai zaman tling chin te phei chu test chikim an tih a ngai a ni tawp mai a, eng emaw test neih kher tul lova an ngaih. A hnua player in harsatna a lo neih rukna ni reng si te awm palh thei a ni a. Chutiang a nih ngat chuan club in cheng maktaduai tam tak an seng thlawn thei a, player an to pauh leh test an uluk zual an ti hial thin reng a. Player man tlawm zawkah erawh chuan thenkhat test chikim an tih tir chiah loh te pawh an awm ve leh zeuh thin a, heng te hi chuan medical report hnai vai tak an neih vang te a ni thin bawk. Bakah club in a chhawr zui dan tur a zir a, test nghal tul an la tih chiah loh te pawh a awm ve thin a ni. Thil dang lehah chuan timing of the transfer an ti a, hei hi medical an neihna kawngah a pawimawh hle. Medical test nena inkungkaih thuk em em a ni a, thlasik transfer lai chuan player ten pre-season an nei thei lova, fitness boost na hun leh club lamin an duh thala player te chin lehna hun an nei thei lo avangin thlasik transfer lai hian club lam chuan player fitness nei tha sa hrual rei vak ngai lova chhawr zui nghal mai theih tur fitness nei tha sa an zawng ber thin a. Thlasik transfer lai hian a hma thla hnih khat chhunga inkhel mumal thei lo player te chu an la lut ngai mang lova, player khelmuala inlan tlem thlasik transfer laia la lut lui ta tho hi an awm lo ni lovin an tlem thin hle. A chhan chu pre-season kan tih player fitness boost na hun a awm loh vang a ni deuh ber a. Heng te avang leh January transfer hi season lak loh lai a nih bawk si avangin nipui transfer lam aiin club lamin sum an ip ziah pawh hi thil tih awm tak a ni thin reng a ni. Summer transfer kan tih nipui transfer ah chuan pre-season te nei hman vekin hun an nei thawl deuh zawk a, chutah chuan player in hliam nasa ve tak thin te pawhin club thar zawm theihna kawng zau zawk neiin club lam pawhin competition tak tak khelh hma a hun engemaw chen an enkawl hman avangin player inhliam zing deuh te pawh iai lohna chen thui zawkin an nei ta thin a, lak pawh an inla lut nasa ta thin reng a ni. Medical test hi club tinah a hlawm an then dan a inang vek lova, thenkhatin an khelna hmasa medical report an ngaih thu tak em em laiin club thenkhat chuan an player thar tur te chu an medical report hmasa theihnghilh sakin a thar vekin full test an neihpui vek thin a. Thenkhatah chuan player an chhawr dan tura zira test an neih tur chin bithliah sak player te pawh awmin chung ho chuan a hnuah a tul dan a zirin club chhungah test an neih chhunzawm ve leh mai zel a. Mahse lunglam leh thil pawi thui thei an ngaih serious zual test erawh player tu lakah mah an hmaih ngai lo a ni. Entir nan, player kum naupang lam zawk chu tlemin a lo thau hret a nih pawhin club thenkhat chuan siamrem harsa lo tura an ngaih chu an la lut tho va, a hnuah thau lam test kalpui chhunzawmin a thau an siamrem sak mai a, an lak luh tirah thau mah se a thauna chu fitness-ah an tlak phah tir ve lo fo. An ngaithiam ve thin a ni. Mahse lunglam test erawh a full a neih ngei ngei a ngai a, a nih loh chuan inkhelh zui thei loh phahna, thihna thlenga a hnai bik avangin test hrang hrangah hian a serious zual a, club in a ngaih te chu player te chuan an test ngei ngei a ngai a ni. Engpawh ni sela sawi thiam a har fu mai a, a hma ngawt ai chuan kawng khat talin kan hriatna a thuk phah erawh kan beisei a ni. Medical test ah hian kawng tin rengin player te hi test theih zawng zawngah an test a ni ber mai a, Amaherawh chu heng test hrang hrang an neih hian a rei berah ni thum bak a awh ngai mang lova, hmanrua, bungrua an nei tha a, club ropui tak takin medical test an neih ang diak diak hi football ram hniam zawkah te chuan neih ve vek theih a ni rih lo bawk. Chuvangin ram tinah mahni phak tawk ang zelin medical test hi an nei thin a, a sang ber erawh khawthlang lam club ropui te khu an ni. Medical test an neih hi hmachhawn ve dawn ta la. I pal tlang vek theih i inring em? Nge, khawi lai hi nge i tanna lai tur nia i hriat? Awle, ka ti chin kha tun tuma medical test chungchang kan sawifiah theihna chu ni leh phawt rawh se.